Tlangval chale hausa zet mai perina chu train pan tour first class thlona a chuang meka asum don na atluan lo lai takani bok nen anun chu a hlim lo hle ani aril ruboi lutuk ti zia thei in be sein ruaman na fel tak bo nei lem lo chuan train na lam chu apan ta roi maya thlona a chuan lai te chuan amu ta fo lo hle ani Hong Kong a thlen rual chuan a thian hlui chu avatlo masabera anuna thil thleng le har satna ato mek te chu soi chuakin akar showroom business chu ato chemeka uluk ta garwa manna alo siam lok ve te reng po chu a hlotling theilo ni ena soibok perina chuan a thian pa hne na chuan chung a har satna sang laka chang chuan chola mamo nia a hria thu te chu asoya nima sela chung ril taka ero chu trip chu inti thoven du na satli anilo ti chu shethiamin a chandik ta kero chu asoi chuak du lem lo thunga akal ma in rice wine chu a in ta ngek mayani a rilu to ka wang chuan a thian pa in hotel a awathla ringota akal san hnu chuan thil mak tak tak te chu soi chiamin receptionist Iris chu zo namak tak tak azo chen boka hotel na thogani mia wangin Iris chuan mi khwal te chu alo pui nga la nga ya ma se perina ang ema mi khwal ri noi lu tuk chu ala ton ngai lawa wangin a hupur ve hle an room ol nei chun chu president suite ani a room lian le man to berni in Iris chuan perinan alwa therin lawa wangin reido in boy puyan nga yang ti chu alo hlau ruang ring hle a ma se perina ang tan chuan boy na tur lo lem lo room man to ber chu buk ngalin alage chu akal san zui mak maya chuta manager je ni ron kal chuan lage churan mu in tu ta nge ani chu azot ngala Iris chuan an mi khwal pakhat ta ani thule akal san dai thu soi chuan je ni chuan a room over da sak tur le atul anga boy pui turin a shil zui ti chuan perina chu a room a awashwaya a ri chiat ema wang chuan boy pui a hau tak hle a khoma amutir theilawa wang chuan chhuata amutir ringotin boy pui hau tak viau ma se mi khwalani mia wang chuan lukham le puan te chu alak sak le thlapa ngai thata kena chwa san zui ta ni atuk zinga chuan perinan Iris chu va mu in aruma athil ni lo om rengot chu tu ta nge ni awazota chu vele Iris chuan ata ani thu soin alak sak ngala chu chuan perina ngai chu ati thalo hle Iris chu aruma alo lud ruani aring taringota chuta Iris in soifia atum lai tak chuan perina chuan koldongin Iris chuan engma soifia man talavani perina chu zan khat mai ni lo zan tin main a ri noi chu boy puya ngai ta thin le ngala party na atang chuan ri ta ka ho thinin Iris hlirin a boy puya ngaya chu mai ba ka perina chuan phutanga in Iris chuan theile e tur chi sang te chu apezia abok thinani chutianga zantin mai perina wanga aboi hnu chuan zan khat chu mi khwal dang te chuan zuri tlangval pakhat inchunga an mu thu le thlok tur ang maya abana vai vel thu te chuan hril nol maya an suida na chang chuan Iris in perina ani ti chu alo she thiam ngal rang takin inchung lama chuan avatlan chho ngala avatlen chuan perina inti hlum tum ni om taka tlak lo om na lai taka lo ding chu va mu in a hlau thong hle hun khora lovin a pot thlangal vata perina chuan a ke atinat pha nge Iris chuan thin rim takina hau ngal mol mola chuta perina chuan inti hluma tum lo thule a rui lu to ka wang chuan sawa emo intia thlo atum mai thuina changa chu mai ba ka Iris in a minga ko swal fawa wang chuan a thin rim hle ani vanni khak takin doctorin perina hliam chu ana sat lo thule ni thuma changa ninga chunga adam fel man dur thu asoi hla umaya chu chuan Iris ri ruha man lutuk chu ati dam huai mai ngai dam dil nan perina chu thai chome chi sang vaken saka a e mai thei tura asiam fel sak nu chuan hoi hom taka bia in na a let le angai thu chu soin chua mai atum nima sila perina chuan Iris chu la om ri tur le a e tur te chu kil pui ve turin ati tatlat maya atira Iris chuan mi khwal te som na lo pom ringot chu moi la vasha in a hnial zeta ma se perinan angen ngol ema wang chuan a thut pui le ta zo kani
An pahnih chuan zanre ei dunin an ti dun zela. Thong le khata perina chuan Iris chu atu klaya chwa pui turin asom nol maya. Hong Kong chu fan kwala du thu le kalna tur bera hriat lawa wang chuan pui turin angen ani. Van doi thak takin Iris chuan perina somna chu atnia langaya. Atho pui nu an khwa a homek chu atho ke pangaya wangin kar khat chung chu chun le azana athot laka ngai tur thu a soi chuan perina chuan a chau thak viau lowem ni te ina zota chuta Iris chuan thatho takhian athil thlir dan chu soi ve in mani tho tur bak tho bel chu chau thak deuh ma se poisa tamjok hlona ani mewa wangin chu chuan hlimna apek thu a soya nima sila perina ero chuan poisa chu hlimna nia angai lo thu a lo soi ve va thung poisa chuan hlimna a lei theilo thu a soi chuan Iris chuan alo hnial vele ngala chu an ngai dan in anglo lutuk chuan in hnial na chok chuakin atopa perina ning to lutuk chuan poisa chungchang chu a soi du to lo thu a soi taringota ti chuan zanria chu lungral takin an ei dun le ta zokani chumi zan vek chuan Mrs Janein Iris chu akawa atuka perina chu aduna hmuna pianga zui kwal turin a shil achan chu perina chuan manager chu lo kolin Iris in achwa pui du lawani chuan ake atina ta wangle a mingalam dik theilawa wanga khina tum thu lo shila chu wangin manager chuan perina te ang mikhwal hausa takin an khin mol pho ai chuan ti in Iris in perina thil du ati puitlin theinan a chonu shift chu midang kuta ada ta ringotani ti chuan atuka Iris in perina chu Thai souvenir dora ashwai masabera an ram thil chu mu achak arina wangin chu dora chuan na shwayani nima sela a engama chuan perina mit chuan lalawa engma leilo bok chuan chuak le in a hnuwa Iris Chinese restaurant ngai nat bera chuan lunch ei turin an sola chutia thilan ei dun lai chuan perinan Iris chu a mingpuma a ko dik thei chuan lawa wangin perin ti runga ta ko mai turle title telin emo za ta ka ko tum kher lo turin a shila Iris po chuan lo rem ti ve main in biak po an olsam ta sota an thu soi du zong te chu alo in milin hun rei tak in hreto ang mai hian an in po chakle atuk zinga chuan Iris chu alamutui hle maya ni achuak chok tia perina chuan akong khar chu vakik vak vakin Iris address chu a thian te hne na tangin alo sia ani mel hle Iris chuan akong khar gik tu chu alo an khum shepa ma se perina ani ti a hria chuan a chhong lutuk chu tho chuang ngalin alan that deuh theinan makeup te chu a hnoi zung zunga abe ina sat ve te reng nen perina la chuan a hmu rwal chuan soisel ngalin a chen na hmun te lutuk te chu oi har sa adi thuwa soi zung zunga hotela a bedroom ne na akai khena wang te chuan Iris chuan angai hle perina chu engwanga a ina ron kal thut nge ani chu azot daya chuta perina chuan a chan chu karil tram lutuka atisam eta ti chuan adu apianga ti sak angai mewa wangin Iris in perina chu dora a shwai ngala Indian food chu le sakin a boarding house ko ta chuan an ei dunani thilan elai chuan perinan Iris ya avatlo chandik tak chu asoi chuak ta a anu azon thu soin tayo khwa azui turin Iris chu angena a thian tu emon ne na changin anu omna chu a she thei hlawa ma se na tul paimo tak thol turan ya wangin a thian pa chuan a shwai thei lovani perina chuan soi chun zom zelin anu chu mi bo anga hriat ni ma se abo lo thule an ina chwa san jok thu chu asoya mu thei in be se in Hong Kong chu aron pantani chung thu a hriat nu chuan Iris po in pui chu arem tia ma se athu soi inu in zon mu adu lo po ani mai thei sin ati chuan perina ngai tu na chu article thui hle a asoi omzia chu hrethiam sia lo ma se thui tak angai tu atir phani chumini vek chuan perina le Iris te chu tayo kho a chuan an vakal ngala a thian pa in a hrilna hmun lampan chuan longleng nen kalzelin atopa topa anu chu ava mu veta an in mole na masabera chuan boruak chu arid deuh nul maya ma se anu chuan lim takalo dong songin perina ero chu a hril hai hle a
engwanga anu chuan an in lian tak chu kalsana chu tiang khote taka rethei taka khosak thlangzok chunge ani zotin achana hria thiam theilo thu soi hiala chuta anu chuan odam diai le nge tak si hian athutluk na siam chan chu soi chuakin hausakna in hlimna a thlen ngai reng lo thu le aru ka anun ruak zia te chu a soita a simple taxi ma se omzenei ta kanun mana chak thin zia te chu hlimmel pusang chung chuan a soita vekani perina chuan anu thu soi chungun takina ngai thlak saka ma se a zia tak tak hria thiam tuma angai tuana a sen lai chuan anu basal tharun ho chuan a sanga man chu chuang takalek kangin perina le airi site chu hoi hom takina lo lomani anu nena thuk zoga an inkom hnu chuan perina po chuan anu thil thlir dan chu a hria thiam pui veta a hmela chuan limna tak tak chu mu in Thailand an in lian taka lai kha chuan anu hlim mel chu a mongai reng lo ti a hri chuak war wara chu mun te takte a chuan anu chu a hlim tak zeti mu chuakin a thutluk na siama chuan in chirna tur reng anei lo ti chu chiang takin a mu thiam veta ni perina chuan anu nu na tang chuan engtianga tampui sa po in limna tak tak a le thelo zia chu a mu chianga anu chu lim taka omzel tura cha in Thailand let le tura ati to ngai lo tur thule a hlimna chu engtika ama alak sak ngai lo tur thu nukul deuh chung chuan a shil ta nge a athin lunga zo na tam tak chan na chu a mu veta ni chumitlaya iris inena nita turan thlir don lai chuan perina chuan Thailand a po ni chuak le nitla a thlir fo thin thule a voi khatna nita tur moizia a mu thiam ve tak tak thu chu a soi chuaka chu vele iris chuan ni chuak tur le ni tla tur ron lan hun dar kar khat vel lek chu ni khata hun moi ber chumani thuwa soi ve a chu hringnun ne na te khinin achang chuan kan hun man toi te hi nun omzia shilfia tu ani fo thin tia asoi chuan perina po chu atinui rengota iris thu soi chu handikati viawani chuta anti ti zel na chuan mun dang tlo le chu antum deuh thuta pengchau tlo a len kho thon chu antum le ta ni atuka pengchawan thlen chuan mun rang an tlo kwala Thai souvenir dor lo ompo chu tlo le in thil pakhat chuan perina mit chu ala ta ngal zer mai chu Thai traditional snack ani a silk pangang kan ro ni in perina chuan alei nuala tuipui kama chuan tho in perinan a snack tu beraken lain iris po in Filipina an ena sat do bo chang ama nge ina siam chu akeng ve boka perina chuan tuyati in a voi khat ena atang chuan angai na ngal hle maya ni tin maya e du thua soi hialani nima sela iris chu silk pangang kan ro e ve chin tura hanti chuan iris chuan ten omati in alo du lawa chuta perinan lung oilo mel dewa e chin shim tura hanti le chuan iris po in pakhat chu antem ve chin ta a be seilo lutukin tuyati ta re u hle perina po chu a hlim ngang maya chutia anthil ngai na zong an han in share ton te chuan an in kara in po na thazok asiam ta sawa an mani tong ve te chu in zirtir tonin hun nuam le hadam thlak tak an mang du na ni chutia an ti mek lai chuan thok le khata perina chuan rodna dang dai tak asiam ta thut maya chu hmuna dun tur chuan iris chu asomani athu sha chuan iris chu a thong ang ring hle a kumthum chung ze chu pengchawa omlo chak tu in chu som na chu adu thu sam thlendik na tur po ang hiala nima sila hotel a hlo chu ngai to in chu hmuna khosak theina tur chu ala neilo ti a sheve reng boxi chuta perina chuan poisa lama chuan har sanna a omlo thu nui sang hian soilia an in beng bel na tur za asom ruk chu ama ena tum vek tur thu soin abak zong chu apuk tir tur thu soibok chu hmuna chuan sumdon na bulchan tuman ni a perina chuan arwa manna te chu soi zelin iris do bo siam chu an signature dish samana Thai cafe hon chu arota a hausak na le athil na izong kalsana pengchawa simple takanun manadu thua soi chuan atira iris chuan ris hanlak chu she de oma se perina thu soi te chuan ani hlemaya chu hmuna sumdon na bulchan chu a phur ta hle ani
Hong Kong an let ma in temple an vatlo a chuta chuan mahun hriat lok theina gau siang rituals vanein chuta unreserved mu chuan sumdon na a hlotlina mangai na le risel lo na lam a entira mase perina chuan chungthil chu inti hlimna mai nia angai thule rin thlak nia a rin lo thu soi nima sela an holama iris khwa chu asik ta thut maya perina chuan roi hovatin adam chatma chu thatakine enkol zuyani ti chuan adam chat vele iris chu a manager Mrs. Cheney office a chuan avakal ngala arwa manna nei thartele na atanga bana tumthu chu soin Jenny chu alung chengal hle maya iris chu afanu angmain alongai ve to tlatani nima sela iris chu a hunjam chang nei bo pello turin aron thunga athil ti tuma chuan du sakna hlanin iris po chuan Jenny chu a manhuna pianga atlo tur thuatiam ve bok ni enge mozat aliam le nu chuan perinan le iris ti chuan cafe chu an hong ve thei to don ta a minga chuan failok ti chu vo in aum zia chu limna ti na ani chumini chuan iris in perina nu pasal ne na changa adon cassette tape chu a playa chu tape a chuan Hong Kong music clear chu omin ahlamil chuan perina ma a han lam vel ngei boka perina chuan uluk ta galo thlirin iris nui mel te chu mu namati tak zeta a ole a engkim mai chuan ha dam na a pe ni mai na shiani ti chuan an signature dish lam chu an boy pui chanta a iris chuan do bo ban chu siamin ne po a ne so ngang maya chuti lain perina po chuan kumtam tak asiam chin to ngai lo Thai traditional ti tui tak asiam chua chu alo tum ve mek bok chutianga an e tur siam te voi tam tak an ti that nu chuan atopa topa a that he angbel tur chu an siam chuak theita a perina chuan an cafe chu a hlo tlin hle arin lain iris ero chu alung cheta tlat maya amita mitui tleng cheu chung chuan a hlo thon na te chu a soi chuak ani iris chuan atuka a medical result lam tura khopuya kala ngai thu asoya perina po chuan lo rem ti ve main cafe hon huna ta na an mamo engki malo buat sei fel vek tur thu asoya iris chu engma ron ngai tu halu turina chani khopuya changa iris aron le le nu chuan perina chu lovebird sawa pani ina surprise a perina chuan an minga tan suk phatle mabu hei ti chu wa ngalin an ming pani chuan risel na chale rei tak dam tura du sakna lama ko ve ve thu chu lim takena soya iris po chu ni ve te ma se amit meng chuan a chung rila lung chiat na om chu an thup thei si lo a in sum zo ngang lawa wangin perina chu het takena kwa taringota chu chuan perina chu a thongin iris chu an cafe hon tura wang chuan a ril ruwa ha hle ni inangaya a hon hun tur son hlat le deu chu arot zui nima sela iris zok chuan alo hnial wata a hlim lutuk wang zok ani thu suin cafe hon hun chu a nga hlel hle thu soi dai ani chumi zan chuan perina po in ari ruput mangdik tak chu soi chua a huni na sheveta a iris ku chu wanin an inkar chu in chen that na maya ti to pa du lo thule a mangai hle thu chu a shilta a iris po chu a hlimin perina chu a mangai thu lo shil let ve bokani perina lo rin lok angein an cafe failok chu a lo tling ang ring hle maya englai po in customer chanem tak an nei de oreng china a ming ang che in an cafe chuan customer te mai ba ka perina le iris te inkara po hlimna na sa taka thlen zuyani an man changa piangin iris in perina chu cycle khala zertir thina atira perina chuan harsa ati in voitam taklu thin ma se beidonero atumbik lova atopa topa a beidon du lo na chuan thiam na chu a pe ve tangi nge ani ringnuna po harsan na le chona tam tak tok ve thin ma se beidonga nungtol mai tum ngai lova chutianga beidong lek leka malama pan shet na lama chuan iris in intawngin alaton ngai reng lo hlimna dik tak chu a mu ve ta ni zan khat chu tuipui kama an thut lain perinan iris chu pangpara pe a iris tan chuan avoi khat don ve na ani awangin a hlim tak zet perina dar chu ngengin a ring nuna avoi khat na atan hlimna tak tak aton ve tak thu te chu asoi chhuaka
an ma nia cafe an nei mai baka amun ngai nat em pheng chawa simple takanun man chunwa mati hle a an thutluk na siama wang chuan a hlim tak zetani chumi zan vek chuan Irisin perin hnena chuan hunrei lo te chung Philippines sa hozwaya du thu chu asoi thut maya akar lo tur ni soma ho a thathar ni som ve ka let le mana du thu te chu soi bokin chung ko thil chin fel lok tur ane wang ni ena soya perin chuan remti tho ma se ama chawa kaltir chuanga itu adewa wangin zuive adu thu soya ma se Iris chuan lo narin ama akala du thu le a omlo hlana an ka felo en kol zok turin adua ten arun let le huna longchul hmuna lo muak turin na chani Iris omlo nuwa changin ni engamoza chu aliam le to a ado bo siam sa po chu zo vek to in perin ala chuan Iris ne na changin chanchin eng ma dang a hriat bel thei si lo thlakhat zet aliam nu poa chanchin hriat thei ala nei lo wang chuan perin amang ang chuan Mrs. Jenny chu engemota la hriat be se in awa muta ringota ma se Jenny po chuan Iris ne na changin eng chanchin ma alo shebik lo chuta perin a chuan Irisin a number a block lat thule an inbiak po theina tur ati top vek ma a voice message pakhat chia anu chia thu chu asoya chu message sa chuan Irisin perin a chu ama zong boilo turangenin nga po lo ngak lo turina cha a chu mai ba ka atil lawa lim taka omtum sham turin a cha bok Iris thunu chia asoi lai tak chuan ama a Irisin anu chungchang alo soito anu chuan zon mu adu lo mai theinia alo soi khafia takin she chuak le a Irisin zon mu adu lo nia arin na chuan perin na chu atina in engwanga chutia nga kal thut nge ani a she thiam lo tak zeta ahmanga ile a hlim na ber Iris om lo nu chuan anunin nga ya ole thei meu to lovani relo te nuwa an cafe po chu khara lo ngai pha ta hiala Iris voicemail chu hani tin maya ngai thanon mol thinin a o chu abenga acham ringa Iris chuan malampana ama theingil turin te ma se perina tani ro athin lunga zona tam tak nei chunga malampan chu thil theilo tlukani a Iris ngai rengin ni tin anung ve chok ani ber nikhat chu lungcheta ka a indom kun ngoi lai chuan Iris sawa pek sham thom chuan ati har zok maya nima sela aven chian chuan ma bu hei chawalo umto chuta abul maya bo ma chuan suk phat chu thi in mu chuak zuya perina ril runalutuk chu in sum zo to lovin a tap chuak ta hial mai chu savathi na chu shatir na enge motak nia rinna anei tlata sain thatak nia angai theilawa wangin amang ang tak ze to a chuti chung chuan Iris tan a chebere ro a ring phal thei chuang lo thaenge mozat aliam le nu chuan Iris run le thut be sein longchol muna ma bu hei chu a roi thina chutiang chuan ni tin lo ngak thinin nikhat chu abula chuan meche pakhat thiai chu aron thu ve ringot maya chu nu chuan thil soi mol ma se perina chu ama ngai tu ana in alu akha ne ema wang chuan engma angai saklova ngoi rengin a hole ta dayani ina thlen rual chuan Iris voicemail box chu angai thlale a chu chuan natna a thlen ti chu shereng ma se a hmanga ile a thlak lel em Iris o a hria thei om chun ani to miao boxi atu ka chuan ni tin ati thin angin longchol muna Iris ngak chuan a thule ta a chumi chum chuan thiai chu ron lang vele in perina po chuan kalsan mai lovin a thu soi chu angai thlak sak ve ta a tunge ani a engwanga zui reng nge ani azo chuan thiai chuan Iris naw ani thuwa soita a Irisin wanga eventurin a cha ani ina insoyani suvele perina chuan Iris omna chu azot ngalwata chuta thiai chuan okhur der chung chuan thudik tak chu soi chuakin Irisin thlenge moza chung chu anaphylaxis wanga aboi to thule Philippines ale chanpo treatment lak adu wang ni ina soya ma se alo tlai lu tukto anat na chu alo na sat to ema wangin Iris chuan treatment lak chun zom chu adu talo ni ina soya chutianga thutluk na asiam chan chu perina ahmanga ilo wang ni lovin ahmanga ilo tuk wang zo kani thuwa soibok Iris chuan perinan mi chak tak mihlim thei takle a engzonga thil thlir tla thin angin hria se adu thu thiai chuan a soizela
tin Iris chuan aboral ma in thiai hena chuan perina chu anuna athil ton zenga thaberani thua soi fo thina ama thiai ngei po chuan Iris in perina chungchang a soilaya a hlim mel chu engtiklai ma ala mu ngai lo thua soi ve hialani thudik tak a hriat nu chuan perina chu a hril hai hlemaya thiai thu suya ngai thlak lai te chuan amit tui chu adang zo lo thiai chuan akal ma in lekha thema a number zia chu a pe a in rin huna me pop tuira shilin adu ani chuan Iris thlan an tlo dun thei tur thua shilani ina perina alet le nu chuan a ma zong aya ruak zo kina inshia chuta a kho harna bel cha turin Iris sava pek ma bu hei po chu abo ma alo to lo ti a muzuya athil ngai hluta piang te chuan an kal san zel ni maya sha in alungai na chu amituya chuan alwang chuak ta zoi zoi mayani ama zonga nun nuam le thafam kim nei angalang thin khan thogle khata engke ma chan ta vek mai sia ni chuak le ni tlatur moi em reilo te a liam le mai thin ang deuh sia hian limna le moina te hian kumkhwa an deilo zia chu perina chuan a hre chiang ta hle ani ni engemaw zat aliam le nu chuan perina chuan Iris du dan taka malam panturin a inbuat sei ve theita a alu le akhabe multe chu met fai hliawin nal takena incheya Iris yang che a chakta ka tur le malam pan zel turin aril ruwa siam fel ve ta ni ti chuan Iris thlan thlo turin a unaw nu thiai chu awa be pop ve ta a ahmangai Iris na kalsan na chuan hlimna tak tak zia le engkim pum thiam dan a zir tir nia suin tur thiam chu har sa hlema se hlimna thar ne na malam pan thei turin chakna le thlamwan na apetel tlatani